Thirtu te inzavayin si bayvek ule tunchum video a chuanin Mizoramin hun thim tak alo tonto dan le chama changa remna alo chho dan video hi kanon let don ani van bawro ka chuan jet fighter te chu anun thlok ri ruma anu second railo te a chuanin bom te chu anun thlak ta zut maya atira chuan Mizoram mipui te chuanin melma te nanun beita emo antia amma ero chu thutak chu ambe sei ai da in akha ani anma ni bom tu chu melma ni lovin anram sarkar ngei nani bom ni he chanchin hi ani Mizoram mipui abik takin changtar ten an theng hil tak chuni India ram chuanin aram chunga harsat na shang ato chungchang te a han soi chuanin chendara a omdan te Punjab te Kashmir te le mun shang chendara an omwanga harsat na an to dan te an soi cham chi china amai ro chu north east a chuanin state pakhat Mizoramina harsat na ato dan hi an soi lo china ni he chanchin hi chama changin a in chana chen omte chu melma te an changzauta a sarkar pakhatin aram chunga ama mi te ngei jet fighter a bom chungchang te ania boina tam tak a omkara India ram chunga remna peace accord anzia hlotling ber alani tabok ani he chanchin hi ishelo ani poin a om lawe amai ro chu mizo fati zinga chuan he chanchin hi shat lo chi ani om lawe India ram state shanga mi te chuanin he thil hi an shelo po ani thei amai ro chu mizo kani inti te tan chuan he thil hi an theng hil to ngai lova history mai ani lova ataka an hmuwa an nun pui chu ani sia chumi shefia thiam thei tur chuanin kum sang kha zakwa somnga kum chon hulama kan let angai don ani heti lai hianin cham hmachhawn na oma mi te an cham na ero chuan ngai ven a hlo si lova chuta chuan movement lian tak mai aron dinga chu chuan Delhi po nasatakin a ngor hing dot mai ani chama changa indona nasatak a om hnuwa remna le muanna a om theidan hi India rama zirna in shanga te history ate alang lo hi amak itihya lo mo chama wanga lung oilo na lo om ta chu hei hi ani mawa changa in chanania Mizorama hianin maktak le danglam tak main kumsom nga dana hianin Mizorama maute chu ampar china chu mau tam ti in an soya heng maute hi an ampar ta ka chuanin sazu hi tam takin anon pung ta hluai china dozan khatlek te po an nilova za emo sang khatlek po an nilova asing mai hianin sazu chu ampung ta hluai mai china kumsang ga zakwa somnga pakwa chuanin he Mizoram tlangram chu sazu chuan aron nang chinta a sazu chu ampuang na se em maya chekina te rama te bu anchin na hmuna te thlaian chin na hmuna te le khoi hmuna mai po khanin sazu chu an tam em maya engkim mai kha an ein an se chhia a mi puite chuanin thangte an han kama meite po in hanti rem tum ma sela omzia omlawani an thlai thar zong angkut ha man zong te chu reilo te chung chuan an ral ta vek mai chumi hnu chuan cham chuan aron nang zuya nu le pa te chuan an fa te ril chama an chaw me ke chu an en ngoya kumlama upazok te phei chu ngoi rengin an liam ta zut mai ani ambu zem an chek in te chu aruak veka tun ma bule bal am phurna kongchin te chu bule bal phurna tur aom to lo wangin aruak he huya mi te chu ril chamin an wak ta zo kani mi pui te chuan chan puina an zonga chan pui tu an mamo je an tilang na se em maya heti hun lai hianin Mizoram state puitling alani lova Assam hnuaya Lushai Hills district alani chawa chuti lain Assam sarkar chuanin Mizoram mi puite chaman tuara an mang anna champuina tura apen na chu amuang le a thunei tu te in kara ngaidanin anglo tak te aron om chawa chumi hnuah chuan relief camp an han siam chuanin atlai lutuk to ni he thil thleng hi Mizoteril ruwa chuanin chama wanga harsat na to na chau ani lawa an za omna von himna ani
kha thil thenga khanin chanpui tu an mamo laya chanpui na an don lo wangin an thinlung chhunga chuan thuk tak maiin ser a in siama khami achang che khanin an lung oilo na chu mei angin nasa tak maiin aron al chauta ni heti hian han ngai to tala iram chunga imi te ichi le kwang te chama wanga mang ang le ril chama anom laya champui tu nei lawa an han om han tlir thlok thlok mai chu kut kwang ko in I thlir hle hle theingot bik lawang MNF alawin din chan na chu he cham aron omna achang che hianin movement pakhat aron dinga atira chuan Mizo National Famine Front ti in anin phua atira chuan he pol te hianin ami le sa te aram chunga mi puite chuan he hun khir takhi an hmachhawn theya an tuar chhuah theina tura indin an ni a chotlem te an nei te chu semzain mun sang sanga relief camp te an dina mi puite chuan he hun khir takhi an hmachhawn theina turin nasatakin na an thokani cham a hanral nu po chuan he pol hi top mai lawin amma aya chakzokin anin siam rem sau sawa mi chen khat phei chuanin hun thim tak har satna kan to lain Delhi chuan min ngai sak lawa chuwang chuanin Delhi hnuaia om turi kan ni reng reng lo ani e te an ti a heta changchia hian mi pakhat a ming laldenga an ti chu aron lang chhuak ta a heng thil thleng hi shefia thiam thei tur chuanin abul re da changa ishiat angai ani laldenga hi indo tura ron in pe ani lawa atira chuanin sarkar hnuaia na thok ani a nun phung pa ngai tak nein na pa ngai takin a thoka amai ro chu kumsang kha zakwa somnga pakwa cham khanin anun chu aron thak thleng dor mai ani annam puiten har satna le hun thim tak an to laya sarkar lai puin angai saklo wang chuanin mizote chu an mani a roin rela that jok aringa fing tak le mi te hne thei tak le mi hwai sen tak lul tak ani a MNF shwai tu chu aron ni chauta a thutluk na shang te ron siamin chung a thutluk na chu Mizoram chunga changchawa siam lovin ram shanga te a oma khati laya East Pakistan anti tuna Bangladesh ate London ate alo kwalani chung muna changte chuanin thushang shanga ron rela tin rampon lamami te na an chanpuya an support theina turin mate ala a Mizote chu an mani kutkeya an dina raw anin rele thengei na turin nasatakin ma alaboka Delhi tan chuanin mipui a hne thei dan te thu a nei dan te le raw a rel dan te anan mu hian angai mu om em maya ama ero chu an man thei si lawani chuti lain tlang rama chuanin a raw rel na ngai chang le a thu soi ngai changin mi te anom chupa tlang mi te chu chel tak le nget takin anom pha bokani laldenga a hlau omna em pakhat chu zepani anei hinia a zepakhat na chuanin gorilla angmaya hlau nei lo le che buan ani lain a zedang le a chuanin mi te ne na inrem siam na han neya inbiak athiam em mayani athin lung taka chuanin Mizote hian independent an nei kha aring kher lo mai thei ama ero chu Mizoten an mania autonomous emo state an nei theina tura malaka khami tura beikha atumberpo ni in alang ram pakhatina helshwai tu nia an shiat le an ngai mu em mei khan engtin nge Delhi tlanga prime minister te ne na ti tia kut insuya imbiak na anei tir theile laldenga nuna hian chiang taka alang chu sarkar da gudala helte hi ram hnuaia an thingot bik lo achang chuanin parliament ate andinga thu soina te anneya shiat an hlo ve theiani ti atilang chiang em ani laldenga mi fing tak le midang te hne theina nasatak mai chu MNF shwai tu a han ni ta a Mizo National Famine Front achangin Mizo National Front aron ni ta a an thupui ber chu Mizoramin independent ane theina tura swal anita a laldenga hian mi hne theina ane na se em kan ti to angkhanin thu asoite hianin Mizote thinlung chu ane em a Mizote chu an thla tu te achangte history ente la an sakachangte le an rin na achangte chuanin mi te na an du duwa an chil tur an ni lo ziale asam rampeng pakhat zinga oma theinghil nam nitura piang amni lo ziate asoya abik takin
chama wanga an hmangai te lo sun tu te thinlunga phei chuan na satakin na athokani ti chuan ram hnuaia ti thom po chu aron ring chho chan te em a chu thom chu mani kut koya dina Mizoram chu independent ani theina tur hi ani tlangrama helna chu kumsang kha zakwa somruk kum achanga kumlai hol chhawvela khanin Mizoram chu asau ber ni hian asiata anua phei chuanin na satak main aron soliam ani MNF chuanin chet antumta a March ni khat sangkha zakwa somruk paruka chuanin Operation Jericho anti hmangin ancheta a tlangram chunga chuanin inti buaina na satak main aron omta a MNF mi le sa te chuan sarkar office te sarkar hmun te chu an beya ral thuam te an la a reilo te chunga alandan chuanin MNF chuan hne na an changta ni thei mai hian alanga chuta tak chuan Delhi chuan aron chhang ve ta a Indian Army te chu an ral thuam famkim nen Mizoram tlangram lama chuanin tir an ni ta a amairo chu hemin hnuwa thil lo thleng hi mitam zokina an be sei lo thil chu ani India jet fighter te chu Mizoram khopui aizol chunga chuan ron thlokin bom an ron thlaka hemi awang hianin munshang shanga inte akanga mitam takte chu hlauhlopin an tlana nu te chuan an fa te chu ambana kain ram hnuai lama an tlana puka te an biru hloma India ram independent ani hnuwa avoi khatna le a om chhun ni turin India chuan aram mi te chu jet fighter mangin abom ta ani he thil thleng le Delhi na anron chan na hi Mizote tan chuan arap thak em maya Delhi chuan anma ni do zonga che te chu an dim don lo ti anron ti lan na ani bok tin chu mai ba ka helmang te chu rang tak mai le olsam taka an tuk dol na man ruwa ani bokani amai ro chu kha thil thlengka voini a hian zofa te thinlunga chuan nore thein a om to ngai lawang kumlama upazok te hanzot la kha thil thlengkha enge ni I hanti chuanin jet fighter aizol chunga aron thlogri te chu anbenga ala cham rengang han ngai tua ma te in le lo ngei mai chu nangma en kol tu le veng him tura irin sarkar ngei mai chuan a jet fighter te ron tirin ron bomin ron alhwa tamai sela amma angkha ini pharengin iringem khokhom le barbed wire phena nun phung chu Delhi chuan chutimaya MNF hau hanti chimi chu a olsam lauthi asia a hengmi te hian ram hnuaya chedan an thiam em maya langlo lama an kala an biru a chu mai ba ka khomi te chuanin eitur an lo pe ve reng boka chumi awang che chuanin sarkar chuanin ati dan chu thak ta a heta chang che hianin khokhom chu alo omta ni mi puite chu an khwa an lo omchin na ata mundanga an sona an thla tu de ne na an lo din an ram an chen na chu lo thei lawa an kalsan lo ngai ta a sipai te chuan in shang te chu an hala tuma an le zui thei to lo na turin hetiang hian an ti ani kho khada changa khodanga an hanson te chuanin uluk tak maya ve an ni a tin khwa an handa khom te khanin chu khwa te chu barbed wire mizo changa barbed wire kan ti te mang chuanin an hwal veka uluk tak main security force te chuan an veng bokani so awang em maya tin anom na hmun a failo em maya chumi awang chuanin shi po aleng na se em a nun kho chwa tumna tak ania amai ro chu anja omna an hlo ani no pangte chu an in le lo an omna hmun dik tak shelovin an lo seiliana upa te chuan namkal phung le anin zirtirna te botial tial an hmu chuan an chap poka lo nei tu te poin an huan an lo te an ngai em a chung hmun chu chulrama changin ramngo a te a chen chu an lo changjauta a mitam tak sha thiam dana chuanin jela an tang ni berin an shia ani ma se heng thil zong a thleng chung po hian Mizote chuan an tuar sham zela tlaila ma te chuan hu hoin fakna hla te an sa a an rin na a an ding het tlata a hu hoin chakna thar an neya silai te chu MNF te le sarkar sipai te kuta umma sela atwar na sa tu ber te chu mi pui van tang nu naw poisoi lo te an ni achan chu heng mi pui van tang nu naw poisoi lo te hi
heng MNF le sipai inkara hian an ding tlat sia an tan chuan atu ve po kha an hlau om to ani sarkar la ka helten na sataka an tuar na kara mizote chanrwalna kumsang ka zakwa somsari chawa khan he indona emo he imbe na hi anasa chautel tela MNF chuanin East Pakistan ramria te chuanin base an siama Malsawmi te chu ral rel dan te anzir tira ral thuam te ampe a chumin huwa chuanin ram hnuai lama indona ma chon turin an tir le chinani India po chuan na satakin alo dolet ve a khomi te chu laule thaba reng in an ommani zana MNF ho an lokala chhun lama India sipai te an lokal vele buka inrin ton na te chu alo bo zota a sarkar laka helte eitur an lo pek chuanin an tan apoi theya hel hote eitur an lo pelawa an lo champui du lo ani chuan an tan apoi thei bok sia khati hun laya nun kho chwa kha mi pui te le khomi te tan chuan a har se em maya shui het taka chon in kara hian anding ani ringot mai amai ro chu hen thil zong thleng kara hian in thil mak tak mai lo thlenga chamte beinate khokhomte hunthim tak antong chungpo khanin Mizomi puite chu nget takin lungrwal takin anla ding thei fanani biakin te chu ral kan na hmuna alo changa chu ta chuan khomi te chu kal khomin fakna hlate an sa a anin fui thara nu le pa te chuan an fa te chu tunge an nia khoi changa local nge an ni ti te an shil chhun zom zela fakna hla an sakte chuan eitur omlo ma sela so wang ma sela beiseina thar apechina ni Mizote chuan he har sat na hi eng anga reipo ni ma sela an ral don lawa an tuar chhuak don ani ti in anin fui chau china ni thil in thak thleng dor chu history kan en chuanin thil aron thlen apiang hianin thil in thak thleng dor hi alo om ve thei zela ram lian le thil ti thei tak India angte idawani chuanin nangma chau khan idaw hne thei don lo ti hi MNF po chuan an shichiang ema chumia wang chuan an ma ni champui tur ramdang an soma kumsang ka zakwa som ruka changa sang ka zakwa som sari inkara khan MNF chuanin East Pakistan an luta chuta chuan in hum himna tur munte an vaneya Pakistani sipai te chuanin an lo traina ral thuamte an lo peya India do tura manro atan an lo mang ve ni reilo te chunga tan chuanin changkai na aneya ma an som pha emema MNF su an in din thar le a anin traina ral thuamte an nei bel mai ba ka ma aya chakin an ron chhuak le ta a ram hnuaya imbe na chu ama ayan na sign aron omle ta amai ro chu Delhi po chuan nget tak mai le chak tak main ma ala chau ve zela tharum thona chuan zwalam apan chau de udewa amai ro chu history kan en hianin kan rin lo le kan be sei lo dan ang de main thil in tha ka om chin renga kumsang kha zakwa somsari pakhata chuan East Pakistan chu Bangladesh aloni ta a hemi ani theina tur hianin independent an swala India chuan Bangladesh chu apuya chumia wangche chuan MNF te na in hum himna tur hmun le ral rel anzir na hmun chu man theilawin alo tlu chele ta ani am base te chu ti chatin na oma supply te an mutlem to a chumia wang chuanin heng sarkar laka hel MNF ho te chuanin China lam an hoya communist nen achang hianin chanpuina don anin be seyani amai ro chu Mizoram hi Christian sualchhuah nei anni a China hola communist anni awangin anin kara nget taka tho ho theina chu a har sa hle a MNF chu amal ngoi maya achawa zuilam apan niberin alang hangai tuate kumsom chungte meu mai raldawin ihan oma nangma champui chintu ramte anlo omlova innampui ichile kwangte an chaw to a tin isipai nge te poin I kongzo lai chu enge ani ti shethiam lawin zo na te anzo chhauchan ta a chuta chuan engtin nge iti ta kang kumsang ka zakwa somriat aron in her chwa meu chuan Mizoram chuan kumsom ni chungte meu mai India chu adawani chuan enge moza te chu curfew le checkpoints kara chuan anon changlian ve a
Delhi chuan a thatchakna a man chhunzom zela MNF po chuan a daudalna a helna chu a lantir ve zel boka atulam ve ve ma khan chakna an changzo lo thil engemoni a in thak angayani kumsang kha zakwa somriat palia khanin Rajiv Gandhi chu India ram Prime Minister a ron ni a kumlama lano pangtak maile thil thir dan danglam tak nei ani a ama a anlo ti chin dan angkha zui duak lovin North East chu kongdang zong da in aron ma chonta a ama lama ramshwai tu ten anlo be sei chin dan le anlo rin chin dan remna le mwanna chu silai manga omtir anlo tum chu chongka mangin achin fel thei ti aring tlata ti chuan langlo lama lalde nganen chuanin inbiak na te anlo nei ta a chuti lai chuan laldenga chu Londona a oma heng pol pahni a le lam ve ve zok po hi an chaw to a inrem na siam an du ani ti chuan dali chuan laldenga chu abia laldenga po chu film khur tak mai chuan aron kal ta a anin hmuna ma sabera po chuanin MNF te na an hak chin an helna an uniform chu aron ha a amai ro chu inbiak chu adu ani heti hun laya aboruak tur chu han ngai to te Bangloa chuanin India laka hel ampol shwai tu le kumsom hi chungte meu mai anlo do to India ram shwai tu la no pang takte in ma chon chu eng ange niang le ti chuan anin rem theina tur thulai chu anjong dun ta a Mizo Accord lawin din chan dan chu kumsang ka zakwa somriat paruk ni puilai chuanin an thil ti tum chu aron hlotling chhauta a kumsang ka zakwa somriat paruk June ni som thum chuanin voinia kan shiatlar mai Mizoram Peace Accord chu Delhi a chuan sign aloni ta ni MNF chuan an silai te chu an tunganga ram hnuaia indo chin te chuan an silai te chu an tung to do nani MNF underground government emo a movement chu an dissolve fanga tin India chuanin Mizoram chu state ni na apethung do nani tin state ni na chaukha apelawa Mizo te chu an identity an ni na le an culture te chu an vonghim chhunzom reng thei do nani chu mai ba ka ram hnuai mi te chu an ron let le chuanin miswal anga lo en lovin khwale tui an ni na nga lo en tura ti an ni bok heng mi te hi an shing nun an siam that theina turin le nun thar an din theina turin chance pek an ni le bokani he accord hi puan ani che chuan Mizoram mi puite zinga chuan electric angmai hianin mi afan chhuwa ka kumsom ni chungte meu mai beiseina anlo nei to lo chu beiseina thar an nei phale ta a biakin shang ate chuan dar an vori chuwa chua chung ko shang biru te chu an ron chhuwa ka amma silai ka na ri thom an shan na hmuna chuan chongchai ri in aron luala na ram hnuaia MNF sipai te po chuanin an chen rang te choin kho chunga anon lut le ta a tunchuma hi chuan midang te kap turin ani to lova an tlom zia lantir na turin ani ta ani Delhi tan chuan hei hi ne na ro pui tak ani bok Mizoram dan chuan hei hi pian non le na ani hialang kumsang khazakwa somria pasaria chuanin Mizoram chu India rama state somni pathum na state puitling aron ni ta a avoi khatna tan Mizoram chuan ama in sarkar na aron neya amma ni ngein an ote an chwale theita ram hnuai mi loni chin te po chuanin ram hnuaia an hak chin uniform te phelin suit te an ha a chen te phei chu politics ha te ron zwang lutin party a te shwai tu ni na chanwo te an ron chel zela kungte an siam cha a sikul te an honga biakin te po amma aya ropuin aronding le ta a hetilai hmuna hian remna le muanna alo thleng le ta ani tun ma a India rama mun ralchi berle indo na mun ni chin chu voinia chuanin India rama ram ran muang ber alo ni chauta ani Mizoram chunga Mizote chunga thil thleng hi India ram state shanga hetiang hi a omve lawang hei hian ati lan sian mai chu chama wanga har satna aron thlen awanga en san na le ngai sak lo na ina kumsom ni chungte meu mai indo na aron thlen dan te ram sarkarin ama khwale tuite abom awanga
ram mi pui te thin lunga serlian tak a siam dan te kan hmuin kan che thei ani North East a peace deal shang enge moza ta oma a chen chu voin nia chuan man thei to lo le ke chia lain Mizoram Peace Accord chu het takin alading ani heng thil thleng zong hi Mizote thinlunga chuanin nimina thil thleng ang mai khan chiang takin a thar renga hun local le zel tura po Mizote thinlunga chuan adai to ngai lawang ole khati zong khatun chuma video kanon le chwa theite chu ni e tuna karon le chhuata gang khanin Mizoram state puitlinga alodin na tura tan khan thisen tam tak abuati achang em maya su mai ba ka meichia te pong swal anni di bo asia thei ani kan pa mitam takin kan state puitlinga a om theina tur hianin annun na thapin nasa takin anlo changa voini a hianin kan ramjim te hi kan shal athiang lawa kan nei chhun ania nasa takin nangle ke hianin kan hum him tlat angai ani